Chibai vek ule, hei vawiinah hian podcast, phur thut podcast kan ti mai dawn ami, kan rawn nei dawn a, hei note hlim enah hian thil mak deuh mai a thleng a, financial scam nge engemawni ber thil thleng pawi deuh mai a awm a, chu chu zir tur tha deuh a awmin kan hria a, chuvang chuan he video hi kan rawn react dawn a ni, Pu Vanneihthanga special report a nia, chu chu ka thianpa nen hian kan rawn podcast dawn a ni. Hei ka thianpa hi introduction kan peng a, Huxley L Colney a nia, ani hi sawi tawh ang khan Charter Wealth Manager a ni a, kei hi Johnny Lalramdina Pachuau ka ni a, Peipungah hian COO ka ni a, chuan NISM certified ka ni bawk a ni. Chuan video hi kan rawn play ang a, kan rawn react pawp pawp dawn a ni. A tawp thleng min lo ngaihthlak sak ula, zir tur pawimawh tak tak financial scam ah eng nge kan hriat tur pawimawh tak tak kan rawn sawi dawn a, chu chu min lo ngaihthlak sak hram dawn nia. Chuan khawngaih takin min lo subscribe ula, min lo like sak bawk dawn nia. Chuan a duh duh tah khan comment theih bawk a ni. Aw tunah kan tan ang aw. Sangni 26 thawh leh ni a ni a, tunah hian North Hlim en khuah kan awm mek a ni. Invest leh trading tih i duh a, mahse, a tih dan dik i hre si lo. Chuvang a ni, Peipung Mentorship Program kan siam ni. Student i ni emaw, hnathawk i ni emaw, tu pawh lo ni la, hausak i duh a, wealth i siam duh a nih chuan financial market a foundation atangin kan lo zirtir ang che. He course ah hian stock tha thlan dan te, investment plan leh portfolio siam dan, risk management leh practical a market analysis zawng zawng kan zirtir vek dawn che a ni. Hei mai hi a la ni lo, kan danglamna bik em em chu BFSI, SSC accredited partner kan ni a, kan hnuaia course zo te chu bank, financial industry leh insurance ah te placement an hnathawhna turah kan pui thei a ni. Investor hlawhtling tak Trader inthunun thei tak leh financial industry-a career i siam duh a nih chuan phone number kan rawn dah hian min lo be dawn nia. North hlim en khuaah hian mi rinawm lo pakhat avangin harsatna a thleng nasa hle. Anga sawiin mi pakhatin pawisa a khawn sak thin a, nuai 40 vel bawr a ti chingpen niin hriat a ni a, khawtlang an buai a ni. Tukinah pawh khan khawtlang huapin kawng an zawh a, an lungawi lohna an lantir a. Mi a kauna sum lo khawisaktu Ti Neihsangi hian Rul leh vek rawh se! A neitu Ngawrawh ngawrawh helai te ah hian financial scam a ni thei lo tawh hei hi a chhan chu ih Bank ah bank ah indah dah turin a insawi a, mahse a dah lo tihna a ni ta a, awmzia chuan financial scam ai mah chuan eng nge financial harassment kan ti dawn mi tih luihna eng emaw ni tak chu ni ve a ni. Nia, keini pawn kan sawi theih chinah chuan ih hei scam chu a nia, chhan chu a lo scam in a lo bum a, deposit tur ang deuha a sawi kha a lo deposit lo a, middle man anga tang tan deuhah chuan khami middle man anga tan kha ih broker angin a lo awm ve ten an ta, chu chu eng nge amah khanin ih pawisa deposit ang tura lo sawi kha a lo deposit leh si lo nih chuan kha kha Mi chu bum chu ni der mai a. Mi chu a bum a mahse tunlaia scam kan tih ang chi deuh hi chu a ni chiah lo. Ka hre lo en zel chhin vel a a hriat mai chu aw. Hei an khua kan han lut a, kawng sir velah hian banner lo intar che chuai a, thuziak lo intar a, hetiang hian an khua thil thleng an duh loh zia an lo lantir a ni a. Helai kan han lut a, khawtlang hruaituten min lo dawng sawng vat a, hei ka bulah hian khawtlang hruaitute an awm a ni. Ka veilam chiahah hian Pu Mala a awm a, Pu Malsawmtluanga a ni a, VCP a ni. Tichuan, an hming hi ka sawi ve hrim hrim duh a, he thil thleng hian a ti buai hle a ni. Post lo teh tak hian hei khawtlang hruaitute an ni ta khi hmuh khi kan sawi duh chu financial education hi vawiin zain an nei tawng tih zawhna zawt tel an khawtlang atan hian chu pawimawh ka tia hei keini chu financial education kan bulpui ta a. Sorkar nen kan thawk ho ta ti mai ang. BFSI atangin Financial Education kan pe nasa ta. Chuan tunah i American Academy of Financial Management nen ah zirtirna kan pe leh ta a. Chuan theih anga tam khan online course te pawh kan pe a. Mahse tam tak hianin a zirna hi an rawn ngai pawimawh lo khawp mai a, kan hre tlang vek ta. Chuan khi khi zawt ta ila eng ang takin nge ih an khawtlangah khian financial awareness an lo neih tawng le tih kha ka zawhna a ni mai mai ti mai ang maw? Hei mipui tan financial thilah chuan Khaw tinah hian neih theih ni se maw? An nei tawh em? Keimahni kher kha ngai lo a, bank te pawh hian regular deuh hian nei thei se maw? A bik takin thingtlang Ka kha a zawt zawt nge zawt lo ka hre lo a chu. Heng atang hian a chiang a, khawtlang hruaitu an kim hle a, tichuan helai rawn ding lang lo pawh eng emaw zat an awm a, min ngaichangtu an awm a. Nia hei kan khawtlang thil thleng hi a lehlamah chuan a zahthlak te pawh kan ti a, khawtlang ang pawha mualphona thil lian tak ni te pawn kan hria a, ka chutiang zawngah chuan kan rilru a hreawm khawp mai a, marawh chu loh theih loh in tiang hian min nang a, tiang hian Zoram khawvelah i pholan ve te pawh a tha a ni kan ti a, chuvang chuan tiang hianin kan reporter Mizorama kan chhuan vawr ber mai Pu Vana vawiinah kan han chah lut rup mai a, tukin zingah tluang takin helai kan sawmna te ngai pawimawhin rawn thleng thei hi a chungah pawh kan lawm a. Tichuan nia hei kan khawtlang thil thleng hi a titu a hi Piti Neihsangi a ni a. A scammer hi Piti Neihsangi a ni maw? En zel ang. Business Correspondent an tia, BC an ti mai a, ani hi Hetlai Business Correspondent tih kha. Umm, eng nge hnathawh ber? Nia, hei hi tunah chuan a tam khawp mai a. Ani hi Bank Mitra an tia tih ang ho hi. An exam ve te ngai a, post ho an pass chin ka tan exam thei a, IIBF, Indian Institute of Banking Federation hnuaiah hian exam a ngai thin ta. Hei an exam pass ve thlap a ngai ta. Chu chu hei zirna atanga inneih kha a ngai ve ta nih chu. Chuan chu chu business correspondence an ti mai ta hei CSC kan ti anga customer service center ang chi deuh type a lo awm ve bank ho tan lo awm ve ang chi hen ta. I tih theih khan nei ve teuh zel tiang ho hi ti mai ang account number thlak tih te update tih te lo deposit sak tiang te kha service chu an pe thei a. Chu chu A dinhmun chu a va pawimawh ve. Ti ti nei sai pawh a pass ngei a nih chuan ka ring a tianga awm theih chuan hetianga pass loh chuan han appoint ngawt chi kha a ni awm si lo va. Chu chu a ni keimah chuan hei ka zawhna deuh chu maw chuan pawlsawm kha pass a ngai chuvang chuan mi mi bank leh bank inkara aiawhtu kha a ni deuh mai a. A dinhmun chu pawimawh viau bawk sia. Pawimawh ve khawp mai. A thiam a ngai, a rinawm a ngai khawp mai. A rinawm hle ngai ni mai. A awm a, tichuanin a hetiang ang thil a lo tih tanna hi a chiah hi sawi a har a, 20 21 bawr vel atang khan kan han hre chho zeuh zeuh a, mimal account a pawisa awm a kha lo hman zeuh a nei a. Rawh rawh. Sani 21 atangin a tan tawh a, engtin nge bank hian action an lak loh? A notify miah lo kha kha tiraw. Chuan chu bank ah an mahni hriat loh a transaction lo siam chuan kha khan alert. Kha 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 chu a pawi tawh hrim hrim kha kha chu bank in a kawl tawh tur a ni lo. A aware lo nge mawni ka ti mai mai maw. An thup sak nge Sangni 21 anih chuan kum ruk. Khawtlang mi te pawh an thup sak te pawh an nei thei maw. Kha kha pawi lutuk kha kha maw. Chhan chu a dinhmun kha pawimawh tawh sia. A ni daih tawh sia ka ti mai mai. Tunah hnih ruk a ni tawh kum li kum nga vel a ni tawh a ti nge. Tunah tunah chauh a rawn lan tih kha pawi a ni. Tlai kha tlai kha engtin nge lo lak chhuah thei tih kha zawh a ni. Bank chu awm rawh aw. Bank kha va safe awm lo ve kha tiang a nih chuan. Ni ni lo, tlai kha chu engtin nge lak chhuah theih engtin a bank account kha access sak tihna a ni mai ta. Engtin nge bank account kha access theih. Kan lo hriat dan chuan bank khi security tha ber anga kan lo ngaih a ni ta. OTP te awm ngai a. OTP te app leh chuan account kan nei a account ah khan a lan a ngai bawk ta. Nia i phone ah transaction awm reng chuan rawn la lan zel ta. Chuan OTP tel lo chuan. Transaction hi a thei lo ang tluk an tawh tunah phei chuan. Chuan net banking phei chu i i i customer ID te i hriat loh phei chuan leh email te OTP te i dawn thlap a ngai ta. Khatiang zawng zawng tel loh khan engtin nge transaction an siam thei ang tih Bank a va safe awm lo ve ka ti lai kha. Leh a hman sak a te inkarah khan inremsiamna te neiin a hman sak a kha a rul leh mai thin a. Tiang chuanin a hmansaka te pawh khan enge ni an ngawih bopui leh deuh zel mai a. Chutiang chuanin hun a Wow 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 wow. Kha kha Pawi ve khalai kha. Nia bank ah hianin khatiang a thlen tawh chuan i bank ah hian an an report lo a nih chuan kha pawi thei ta. An report anga bank hianin khami kha a terminate Action a la ngei ngei tur a nih kha. Mai tur ang khan ta chu chu warning kha chu ka ti angah chuanin warning an pek kher pawh ka ring lo chhan chu nia chu bank employee an ni chiah lo ta hei broker middle man ang a nih vang khan a terminate nghal thei turah chuan ka ngai ta mahse nia han hre zel ta e tinge tih. Tho zel a khatiang kha hnih khat sanghnih 21 vel atanga lo intan niin kan hria a hma pawn a lo ni mai thei a, marawh chu kan han hriat chhuahna taka kha chu 1921 kum vel atanga lo intan chho a tia lo ti chho zeuh zeuh niin a lang a. Tichuanin. A Ponzi ang ka ti. A Ponzi. Ponzi chu midang pawisa a la anga. Aw tikhan a ti kual nih ka ring deuh maw. Awmzia chu A rul leh danah khan tia a la ta. Amah a lo hmang ta tikhan mi pawisa a ti che kual te pawh a ni maithei a, bank hrang hrangah khan maw. Tlang thang lutuk lo va, amarawh chu khami a khawih sak a te kha chuanin an han sawi deuh sap sap a, a reh leh mai thin a. Tiang chuanin ti chho zeuh zeuh va, hetah 2023 kum bawr velah te khan mi pahnih pathum te tikhan a rawn lang chho zeuh zeuh va, chungte pawh chuanin rul zel bawk a. Tun kan issue taka An hi. hriat loh khan, an hriatpuina lo A khan. emaw a rul zel tih khanin kei chu a rul zel tih khanin midang pawisa atang khan tin a va rul zel ni ka ring entir nan mi pakhat account kha lo hmang ta chuan mi account a access chuan Account danga mi kha pawisa a lang a thun zel ang a, chuan khatlai mi kha hman veleh te khan midang a thun zel ang a, a awmzia a danga mi kha la hek zel tho ang a. A awmzia chu pawisa kha lo hmang tawh siang a, chuan mi pawisa kha hetian a tikhan a chhung khawm zel a, Ponzi aw a ti kual vel mai mai a Ponzi deuh chu ni kha a ang ka ti. Ponzi hi chu tawp thei tawh lo tawp. Tawp thei tawh a a ti kual a cycle kha awm char char a ngai tawh. A ti kual tuk a, a rotation kha a tlem telh telh ang a, Kha rotation a tlem telh telh hnuah chuan a hnuhnung hnung phungin a seh a ni tawh mai ta. Pawisa kha a lo la chhuak thin tihna a ni maw? Aw, a lo hmang hmun dangah a lo hmang a, an account kha a lo ruak thin a emaw message alert te an han nei a, ih an account a mi pawisa awm lo tih an han hriat khan ih an va phone a, hei hi chutiang khatiang chu nia enge awmzia an han ti a, ah chumi khami ah chuan ka lo hmang lawk a, ih ka lo rul leh ang che. han ti ang Ngaw rawh ngaw rawh a va tha lo ve kha chu kha kha chu a va tha lo ve kha lai te kha bank bank kha a himna pakhat mawng tawh hlei nem ni lo a a a bank ai mah chuan kha nu khan engtin nge an account kha lo access thei tih khi kha zawhna chu lian ta zawk a ni chuan chu an bank account a access vek chuan duh duhin pawisa kha a la chhuak a a ti kual thei tihna an ta nih chu mahse kha kha chu a him lo ka ti Keimah chuan maw a him lo ber. Amah kha bank staff a ni chiah lo ta mahse an sawi chu bank leh mihring inkarah khan middle man ang kha a nih vang khanin an account kha access a nei vek. Tlai tak kha an account kha access a neih theih vek dan kha a mak ka ti hle mai. Issue taka hi chu thla hmasa ni 13 khan hei kan yma President te Pu Thana. Aw Pu Thana te I a pa hi zirtirtu pension a ni a, i tichuanin khami kha SBI ah Kolasib ah khuan i a ni thin a, chuan hemi tuna kan BC PT Neihsangi hian MRB a i insawn tur khan a lo thlem a lo thlem a, a lo sawm a lo sawm a, tichuan. MRB ni maw? A sawm maw? A sawmna chhan chu tikhan ka tiang kha ka hriatthiamna chhan chu kei chuan a sawm a tih kha awmzia chu hei bank mitra kan tih business correspondence ho hian engtinge income an nei ve le bank bank ho staff an ni si lo a engtinge income an lak luh tih kha an ni tan chuan Commission. Entin aw commission base khan transaction an an lo puina te khan an mahni hminga kal chuan hian 0.1 0.2 ang te commission te lo dawng ve thin ta khatiang kha an mahni chuan a pawimawh ta mahse i kha kha. a tana customer an tam chuan relationship building an tam chuan khami kha a tan chuan hlawhna a awm ve thei ta mahse tlem lutuk a nih chu eikhawp pawh an dawng dawn mi tih a customer a tlem chuan maw ani tan chuan chutiang khan relationship neih tam kha chu dik takin kal se chuan a tha a tha lutuk a nih chu mi lo puih nang kha mahse a tih theih loh thleng thleng mi account access ang kha a lo neih avang khan kha kha pawi khawp mai in ka hria. Enge hlawh zu lak a Kolasib a zu kal kual ai chuan Sangi thu a khatia pension hlawh te pawh han lak mai a kha a ni lo upa deuh tawh bawk nen a awlsam tiin a in transfer ta a ni. Tichuan khamia pension suma kha a zeuh zeuh khan a lo hmang chho a, hetah Sanghnih 21 atang daih tawh khan a lo khawih zeuh zeuh a. Tichuan tun thla kal ta ni 13 khan hei an va check ta a, aw ni 27 aw zawk e sorry tah khanin nuai 20 chuang zet mai kha bank statement an han lak chhuah khan a lo ching pen ta a account ah hian cheng sing chuang cheng sing khat leh tlem vel chiah kha lo awm ta a Khat atang khan a rawn inirh chhuak ta a ni. Nga tan nge hman ang aw ka ti. Chu tak chu chu tak chu Ngazina ka sawi chiah kha amah pawn pawisa kha a chhep rel ti dawn ta chhep rel nih chuan an hre chhuak tho ang a mahse Ngazina Ponzi kan tih kha kha a lo lak pheuh pheuh ho kha a rulh nan a rulh leh zel a ngai sia kha mi kha a rulh nan pawh a lo hmang tu a ni maithei ta chhuak ta a ni. Khatia a rawn inirh chhuah takah khan mimal mi hrang hrang te khanin Enge anmahni account a kha an va check tir ve ta a, tah chuan a rawn lang chhuak ta khawp mai a. Lungdai, Lungdai. Rural Bank a ni maw? Rural Bank hnuaia Bank Mitra ang khan Business Correspondence a ni lo ni maw mah chu. Rinhlelh thuah khan an va check ve ta a. Tah khan a rawn lang chhuak tan ta tiang hian Hetlai hi hetlai hi ka sawi lo chu hei Mizo chu hei an ni pawh ti nei sang te chu an veng mi tho nih ka ring khaw mi tho nih ka ring a khaw mi leh khaw mi kan in hre vek tho sia hmelhriat kan in nei kan in hmelhriat a kohhran ah pawh kan in hmang tlang a yma ah kan in hmang tlang a Khatiang chu inrin loh ngaihna a awm lo nih chu maw? Dangah chuanin nitin a nu ka hria, a pa ka hria, a unau pa ka hria, a fate ka hria, khatiang zawng zawngah chuan tunge inring lo tawh ang maw? Khatiang kha kan society chu ni vang khan kan society kan inhmelhriat deuh vek avang hian rinna hi kan innei hma ta a ni. Dangah chuan mahse ih mahse financial lampang kalphungah hi chuanin Ih, kan lo la fing var vak lo. Ih, literacy erawh financial ka ti educational hei literacy rate ah kan sang a mahse kan financial literacy erawh hi chu kan hniam zia hi chu a hei rual ni lo a nih chu maw hetlai vel hi chu. Kha lo awm lo aw. A then. Mi engzat vel bawr ta nge a khawih ching pen? Tunah hian kan hriat kan record danah hi chuanin mi 15 bawr vel an ni a, amaherawh chu kan hriat loh a lo va in check a, hemi tuna kan program hnuah te pawh lo va in check te pawh an awm a, hei tun mai te pawh khan Aizawl atangin kan nau pakhatin min rawn phone a, ka nu account hi kan check a hei 2021 atang khan a lo khawih tan chho ve tawh a, tunah hian bank panga bawr account panga bawr velah a lo transfer kual thin a tih thu kha tun te pawh khan ka dawng a ni. Chung vel te chu a la ni a, a buaithlak khawp mai kan boruak a hi. FIR in theh lut em? Umm, Saiphai Police ah khuanin khu khu min bialtu an nia a, kan min bialtu tak chu Vairengte a ni ta. Chuan Saiphai ah khuan outpost a awm ta, an ni hian tian min rawn vil ta a. Pu A ngaih a kan tia OC in charge in a awm a. Tah khuanin FIR chu kan kal tir a, a mi mal mal hming khan FIR kha hran pa vekin kan ziak a, tichuan an bank statement kan thil tel vek bawk a. Tah chuanin kan theh lut a, anni khanin cyber crime lamah min theh luh sak turin kan ti a, annin min lo theh luh sak chho tawh a ni tunah hian maw? Man a ni em? Tunah hian an la man chiah lo niin kan hria a, tukin zing khan Aizawl lam panin a zin chhuak an tia, chu chu kan hriat dan a ni a, engtin nge ni police cyber crime lam hianin Tunah hian chhui hna hi an tan tawh em, tan lo em tih hi kan la hre chiah lo a ni. Tlai tak hi tlai tak hi kan sawi duh chu ngati an la man loh chhan tih kha zawh a awm thei ta. Hei financial case hi criminal case a nih loh chuan civil case ang hian a kal ve ta. Chuvang chuanin Ih, an case ziah luh dan hi pawisa a ru teng zawngin an eng lo nge ka hre lo a ka tlai vel kha. Criminal case a kal chuanin an man tawh turah chuan ka ngai ta, tlai vel chu ka hrethiam chiah A la thar deuh pawh ni maithei mi news hi maw? Tunah chuan an man tawh chu ka ring. Man tawh maithei a tunah pawh chuan. A case a rit ve reuh em mai, lian ve reuh em mai. Tlai vel kha. Min piah bawr vel khan cyber crime kutah chuan kan FIR chu a lut tawh a ni. A nih chu. Cyber crime lam pawn theihtawp chu an chhui a ngai a ni. Hei, khawtlang an buai a ni. An mang ang khawp mai a, boruak dang an nei thei lo. A then phei chu an tap tlawk tlawk mai a ni. Helai kan thlen khan min lo hrilh a, pitar pakhat phei chu kum 70 chuang mi a ni tawh a, nakinah an la sawi chiang ang a, a mu thei si lo va, chaw ei thei bawk si lo a. Hetlai tak hi ka sawi duh chu veng chhung hruaitute emaw khaw hruaitute hian financial awareness hi ih an ngaih pawimawh ngai. Mite ber nghawng phak a nih vangin mitin mamawh a nih vang hianin veng chhungah hian ih an sawi nasat a ngai nih chu tih leh tih loh tur ang te hi. Chu chu ka nizan ka zawhna bawk kha an veng chhungah hian financial awareness campaign hi bank atang pawhin engzah nge vawi engzah nge an tih tawm mipui vawi engzah nge koh khawm ang. Hemi MRB a hman chuan MRB pawh khan vawi eng emaw zat kha chu a nei tur a ni tawp mai a ni. He sawta branch a va hawn ngam chuan maw? RBI hnuaiah pawh financial literacy program hi chu ih enge an hman theihna turin funding kha chu awm reng tih kha chu chiang ta RBI in a initiation te bawk a. Chu chu nia an nei tawh nge tawh lo chu ka hre lo a mahse an nei em tih kha zawhna chuan time chu a. Pawimawh khawp mai bank lampang atang pawh khan maw? Problem lo nei bawk si. A nat pha a ni. Tunah hian damdawi in panin hmunpui lam panin an thang mek a ni. Chutiang khawp chuan he thil hian a nghawng nasa a, ngawih bopui chi a ni lo a. Pawi khawihtu hi mana a chungah dan anga rorel ni sela. Tin, pawisa chantute hian pawisa an hmuh let leh theih dan kawng hi Ngaihtuah pui an ngai hle a ni tih kha kan sawi duh a. Jesse lo kan fal a. Pawisa kha engtin nge engtin an neih let leh thei ang tih lai taka kha rilru a rawn awm ta a ni. Hei hi chu an neih let theihna tur chuan a awm chuang lo maw? Tichuan eng sawrkar hian pe ngawt thei bawk si lo a. Thei bawk si lo a. Tlai tak kha an chan chun chan a ni tawh ta. Amahna pawisa a eng nge thil lo tisualtu hian pawisa lo chhep rel a an recover thei nen chunga chu an sem thei ta. Mahse a lo chhep rel si lo va, a lo hmang ral tawh si ni chuanin tingin a awm lo, a asset vel an li lam anga asset vel atanga an recover dan tur te pawh an ngaihtuah thei ta. A nih lem loh chuanin tingin a vang khawp mai bakah ih contract an lo ziak lo nih phei chuanin ti mai ang khatiang pawisa englo velah khanin kum thum hnuah kha chuanin Ka zu zui ve thei tlat ta tih te ka hriat a ngai ta. Khawngaihthlak dawn hle mai an hah taka an thawh chhuah sa kha. Tuna a lan danah chuan an man anga an recovery asset recovery a a neih te an lil an ti riral thei a amah kha victim mahse tlai hi a delicate lutuk a ti mai ang kha thil kalphung hi ih Amah a tihsual lawm, a chhungte eng nge an tuarna chhan tur tih te pawh kha zawhna awm thei ta, ka tlai vel kha case kha. Tina a property pawh lo freeze ve ringawt ta se, property kha neih chau leh si chuan. Property neih chau mai piah lamah a chhungte kha victim an ni ve lo, ka tih awmzia chu thil tisual titute an ni ve lo, an ni ve kher em tih kha aw a zawhna a ni tawh ta, mahse amah kha an lo target a nih chuan amah khan a lo chhep rel nih chuan recover thei nga chu sorkar ina a pek ngawtna chhan tur kha a awm lo chu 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 tak chu ih tah hian enga ti nge min bum a ti ta se enga ti nge awareness ih a neih loh mate entir nan traffic rules hi eng lo ta ila tah hian no parking ah ka lo ding ta tlai din phal lo ania ti lo ding ta min man ta tlai vel ang khan ta chu chuan chuan tunge tisual tu tih kha financial thil ah pawh a lo hre lo nih chuan hriat lohna hi dan eh dan hriat lohna hi dan zawm lohna tura dan zawm lohna tura. invenna a ni lo. Hrethiam tur a aw min vengtu a ni. Dan i hriat loh na na chuan leh tih loh tur i hriat loh na na chuanin kha i mawhphurhna kan mawhphurhna a ni ve ta a ni. Chuvang chuan veng chhungah chuan sawi leh sawi Peter Sawmsarih chuan a mawhphurhna a hre lo mai thei. Chu veng chhung chuan mawhphurhna kan nei ve ta financial awareness te bank te pawh hian mawhphurhna an pek te ngai ta. Khatiang te te kha keini chuan education lam kan kalpui avang hian hei hi kan kan ngai pawimawh ta. Chu chu a mawhphurtu chu i a veng chhungte pawh khan mipui hriat atan khan an campaign pui tur ti kha kei chu a ngaihdan ni chu. Pui hle mai. Tlai vel kha maw. Recover han recover tir kan tum viau nangin mahse khami englo neuh neuh ah khan. A dan sip sep te hi chu chumi dan chumi section chumi section tih chuanin ah en loh en mai loh chuan ka hre lo ta mahse section ah khan a awm vek dawn ta chuan han en si se tur khanin kan peih mai Bakah a chawi tir turah khan pawisa chawi tir turah khan nuaih thum tih te nuaih li tih vel kha chu awmin ka hria khami penalty ah khan a dan englo ah khan. Section a zir khan i dawn ta maw eng section mahse khami ringawt pawh kha rawn rawn recover pawh ni se a pawisa tih ching pen khan nuaih sawmnga A chhuak ngei tawh ta ni chinah ringawt pawh khan a khawih bo tawh khan nuaih sawmnga te tling ta. Tiang te kha engtin nge a rulh leh ang, a dam chhung pawn thawk se, hna thawk se, a kha chu rulh ngaihna a awm lo hrim hrim ta, tih ngaihna a awm tawh lo ni berin ka hria. An khawngaihthlak dawn khawp mai, engtin nge sorkar hian a tih dawn tih lai kha kan ngaihtuah pui deuh a nih chu a rawn sawi tak ah khan. Fala a ni a, Pu Thana hi North Hlim En Branch yma President a ni a. Anni pawh hian bum an tawk ve a ni. Harsatna an tawk sum tam tak tunah hian an ti tang mek, an hloh kan ti dawn nge ni an ti tang buaithlak hle mai, a tuartute zingah an tel a ni. An chhungkaw. Account ah hian a lut a, ama hnenah pawh ka sawi a, tiang chuan amah khan min rawn pe let leh ta pawisa a lak chhuah zat ah kha a singhnih bawr vel chauh ni ta. Heti nge MRB ah an report loh le ka ti hei hi. Nia tir te khanin hetiang red flag deuh deuh hi an sawi tur a nia. Bank ah hi chuan a pawi lutuk dawn ang a ti MRB ah hian an report loh le aw ka ti. Pawisa khawih ching pen thian a ni tih kha an hre sia ang a ti nge MRB ah hian an report mai loh le ka ti. Midang a represent tu tur dang a rawn kal mai tur kha a ni a, a pawi khawp mai hei hi. An bank ah khatiang a entir MRB ah an lo thlen ta MRB hian action a la lo a nih chuan bank ombuds ob os ob enge kha os ombudsman aniang kha a hming kan chu ob ombudsman aw tiang vel chu engpawh lo ni se a hrem theihna ka ngaw a hming kha kan zawng lawk zawng lawk teh ombudsman ombudsman Ombudsman. Yes, Ombudsman. Ombudsman tih a nia. Bank hian Ombudsman tih chu i khemi i bank customer hrim hrim hian harsatna an nei nih chuan bank ah an thlen hmasa ang a tiraw? A bank representative bank ah khan. Kha bank khan lo ngaihsak loh chuan bank Ombudsman ah a thlen tur an ta a ni. Ombudsman ti ta. Bank Ombudsman chu bank ho Hnena kan harsatna neih hria bank a kan thlen hnuah an an lo ching fel thei lo chuan bank ombudsman ah kan thlen ang a, bank ombudsman ho hian kha bank ah khan ngate in chin fel loh eng nge action tih kha an rawn chhu zui leh ta thin ta chu chu eng nge bank ombudsman pawna bank ombudsman hian chu chu case a ni tih chuan court ah pawh thlen tir theih daih daih in teh chu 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 Bank ah chuan chu chu pawimawh ta. Entir nan het an dinhmunah chuan an lo hrilh pawh a ni maithei a, MRB an lo report ta, MRB ah an report zo chiah khan MRB in action a lo la lo ta a, chuan a lo ti zel ta a, chuan anmahni hian MRB pawn action a la lo chuanin keimahni chuan Bank Ombudsman ah ka va kal ang a, Bank Ombudsman ah a va thlen ang a, Bank Ombudsman khan a chhu zui ang a, tichuan chumi chu a kal dan tur deuh chuan an tan hi chu. Chuan an harsatna an neih chu a ching Bank Ombudsman a thlen tawh chuan harsatna hi ching fel tlangpui tih kha. Chuan Bank Ombudsman hian chumi chhung chuan a ching fel tur ni tih te, 30 days chhung hian a ching fel tur ni tih ang te, khatiang kha dan kha lo awm ve zel tawh a. A chip chiah chuan ka hre leh tawh mai lo a ke pawn. Khami kha kan zirlai kha chuan kan hre deuh hnual ta mahse ka hre chhunzawm leh tawh a mahse tuna rawn sawi keuh ah chuan ka rawn hre chhuak leh zuai zuai thei ang tawh. Ngawih bopui, ngawih bopui hi pawi a ni. Nia. Hetiang thil a chhan chu pawisa thil a nih tawh hi chuan kei chu a rinawm tawh loh kha chuan kei chu rin chiah ka ngai tawh lo. Vawikhat rinawm loh pawisa a phei chuan maw. Sanghnih 21 daih ta Sanghnih 21 daih a ni tawh sia. Ngaihthah zel a. E e e chuan savings chu nei ve tang tang ni maw? Aw 20 khat vel te 30 vel te tikhan amah tawkin a kawl ve a chung chu nia. Chung a khawl ker ker a kha lo khawih ching pen sak a ni maw? Awle awle nichin khan VCP chuan a sawi tawh tho ta a, i pa account kha a ni maw? Nuai 20 vel bawr a lo khawih ching pen kha a buaithlak hle mai a, khalai bawr vela kha engtin nge niin han in buaipui chhoh dan a kha min han hrilh ta che. Tin, ngaihdam te rawn dil reng reng cheu em? Aw ka pa hi zirtirtu pension a nia 20 20 20 15 khan a pension a, eh amah hian MRB ah account a nei a, tah chuan eh kan hriatpui tho nanga eh amah amah kutah hian a awm deuh a, amah account hi chu. Tiang chuan eh a pension hlawh hi eh thlatin a lo lut ve a chumi account ah chuan chu chu thlatin a la chhuak a, tikhan a hmun a enge a a hmun nghak a niang chu account a hmun nghak a hi nuai 23 vel awm tur a ngaih a ni ta. He chu chu ni 27 khan ATM card ka a siam thar tir a, chumi hmang chuan Gpay ka siam sak a, Gpay ka siam sak atang khan kan check chhin a, cheng nuai 23 awm tura kan ngaih kha 10,100 chauh kha a lo awm ta. Chuan. ATM card a siam tir a, Gpay a siam dawn a. Khami kha entir nan ATM card lem A pe tih kha a awm tlatin ka hria hei kan chhin a ti mi tunah khan. ATM card a siam a, Gpay a siam ringawt. Statement kan va la a, chutiang chu nia. Hemi Sangi hnenah hian ka pa hian hlawh, pension hlawh hi la thin a, amaherawh chu ATM card Ama ta zawk i bank nena thlun zawma kha Sangi hian a kawl a, chuan a lem zawka kha ka pa kawl tir a ni. Chu ATM a original a la a, a lem zawka kha a pe tihna a ni ta. ATM ah chuan A lem a lem leh tak awm thei mi kha kha. A awmzia chu a nung lo a pawh pe mai thei a. Chhan chu a nung lo a pek chuanin entir nan khatlai tak ka hre lo a engtin nge pawisa kha a pa khian a lak chhuah chin ka hre lo a mahse Sangin a ATM a call chuan pin pawh a hre dawn tihna an ta chuan OTP te pawh dawn theihna tur te pawh a hre vek dawn tihna an ta mobile number hi a thlak sak te pawh a ni mai thei ta kha hriat loh ta chu chu entir nan A bank account access a neihna tur chuan a mobile number thla ngei ngei ngai ta, email number thla ngei ngei ta. Hemi te pahnih emaw pakhat tal tal thlak tawh chuanin account chu access a ni tawh mai a. Chuan chuan khatah khan a mobile number ah khan pahnih te pawh lo thlunzawm te pawh a ni mai thei a, email te pawh. Email ah hian Mizo chu email kan ngai pawimawh lo, email ringawt tang pawn access teuh thei ta a ni chu. Tunah chuan chu tak chu aware a vat pawimawh ve chu lai email Kan pawimawh chuan email a pawimawh a, phone number kan kan vawn vek a ngai tawh a. Khimi te pahnih hi link pawimawh ber an ta ni phone number leh email hi. Chhan chu tunah pawh email hi zawt ta ila tu email nge hman ti ta se phone number chu an hre lo ta email zawk kha pawimawh ta. Email ah khan i ti neih san khan ama email te pawh a lo hmang mai mai thei ta khan email ah khan ta tang khan OTP vel pawh kha lo thleng vek thei tho sia. Tikhan a thlen chuan duh duhin lo access thei tih a ni mai ta. Kha kha a kalphung chu a ni. Mahse ATM a lem a pek a kha i a pe anga a pa hian ATM hi a hmang ngai lo nge ni anga sang hian a cash in a va pet mai thin bulah hian a va pet mai thin ATM hmang si lo khan hetah neihsai khan a kawl sak anga ATM lem a pe anga tiang khan an inkarah khan pawisa A personal financial eng lo chu a nih ber mai chu. Hei tak hi Bank Mitra ah chuan correspondent an account ah khan nu correspondent account ah khan pawisa i entirnan pension hlawh kha khan nu account ah khan pawisa rawn lut tura set theih a nih hi ka hre lo kei chuan. Chuvang chuan khatlai tak kha ama account ah ngatinge pawisa lut tura China sawi tlatin ka hria, lut turin a ti a nih chuan kha kha a dik chiah loin ka hria. Chuvang chuan kha kha hetlai tak kha ka hre sual nge mawni a sawi dan kal hmangah khan Neihsangi atang khan pawisa kha a la leh tlat ta sia. Mahse ATM awmzia chu bank account a hawn hian a hmingin account a hawng tun ta, a hming account a hawn hian a email leh a phone number pawh ama ta vek. Chuan tumah an rawn access pui thei lo tawp. Ama ta chu ma ta ni mai ATM te pawh ATM. Mahse khatah khanin khawi emaw laiah khanin ih tinei sang khan a lo inzep lut tih kha chiang mai ta khatah khan a lo inzep lut a. Khami siam theihna A lo power hack kha tih nei lai a ni lo. aw power power kha nei ve tlat bawk Bank sia. mita business correspondent a nihna khan middle man a tanna khan engemaw chinah a lo hack tih khan. Takhan thil pawimawh deuh kan sawi lawk mipui lo Kan lo aware ngei ngei tur hetah hian zir tur pawimawh deuh a awm. Tunlaiah chuan kan bank account zawng zawng hi email te, phone number te nena a link vek tawh avangin kan email te hi a password zawng zawng nen kan vawng anga midang hriat loh turah kan vawn ngei ngei a ngai tihna a nih chu. Aw tunah chuan a pawimawh tawh lutuk kan email leh kan phone number hi kan engkim kan asset Digital asset aw a kan ni tawh a. digital asset a ni tawh avangin kha kha Nu leh pa te, rual u zawk te pawh khan min lo hriat sak ula, hei hi enge kan vawng tlat tur a ni, a ni tawp mai ni, midang kut a dah te tiang kha a him lo a ni. Kan lo theihnghilh thin a nih pawn notebook nei ila, notebook ah khan chhinchhiah thlap ila tih kha kan request duh a ni chu kan zir tur ni ta ang se aw, kha kha pawimawh lutuk a ni. Chu chu ka pa hnenah pawh a hma pawn sawi neuh neuh awm vang hian ka zawt ziah a, i ATM card i kawl tir em? Ka tia ka pa hnenah pawh ka call tir lo keimah ka call alawm a ti a, ATM amah na call chuan khawih ching pen thei lo ah ka ngai a. Kha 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 ATM ringawt kha khawih ching pen thei a ngai tlat ni chu ATM chauh kha ni lo ka tih khan a chinah pawh email leh number kha pawimawh zawk ATM kha chu ve lek a ni hetiang em ATM kha chu ve lek a ni ATM email leh phone number kha a hmun danga access tawh chuan ATM kha chu na ve lek a ni tawh mai kha chu. A chhan chu digital in digital in transfer vek thei tawh a. ATM hi chu cash a pawisa lak na ania. Thil transfer na ni lo a. Transfer theih na ni lo ta. Chuvang chuan ATM hi chu a ni vak tawh lo tuna ai chuan aw kha kan zir leh tur ATM ai mah chuan aw ATM tel miah lo hian a in bum vek thei tawh chuan ATM hi email leh phone number OTP ringawt pawh khan Email leh number pawimawh ber zawk. Transaction a siam vek thei tawh a ni aw kha kan zir leh tur aw. Amaherawh chu enge ATM card dik lo khan a thlak thleng duang tih kha ka lo ngaihtuah lo ni. Chutiang chuan 2021 atang pawn bank statement kan la phek 67 vel a nia. Tiang chuan kan print chhuak vek a chung atang pawh chuan tiang khan a lo hmang hiau hiau mai a ma pawisa ang mai khan a hmang hiau hiau mai a. A va rapthlak ve. Kan hriat chhuah kha ni 20, ni 27 nia a hma chiah inrinni ni 23 ah pawh khan i vawi sarih, sing sarih a lak chhuahna kha a awm a ni. Khatiang khan kan hriat chhuah dan chu nia. Transaction a tam hle mai ni maw? Aw, tin chu bakah i i hemi Sangi kawl ah hian i bank kha a update, bank statement kha a update theih lo a, Sangi hian ka pa in pawisa a hlawh lak hian lehkha themah chutiang zat chu i account ah pawisa i la nei nuai 25 nuai 23 in la lei a tia lehkha themah a lo ziah sak thin a ni. Mahse chung pawh chu a ni lo reng reng mai a, a statement kan print chhuah kan chhut khan a chang chuan cheng zali chauh te awm a ni. A nuai 25 a ziah chawp mai mai tihna a ni. Tin, ka pa pawn a bank account bu hmangin, passbook hmangin enge a print tir, a update tir thin a. Mahse a update a kha lehkha lo bel chu niin bank ah A buaithlak ve. Mahni lawka update ah pawh Si try too hard a ni tawp mai ni hei awmzia chuan. Khi access a nei nasa khawp mai hi ni khen. Tuai chuan a tlang nel mah mah ka ti. Access chu a nei tha khawp mai. Hei business correspondent kei pawh hetiang em hianin access a nei thang tih ka hlo hre lo a. Hei business correspondence ah chuan khami a lem siamna tur kha khawi tang nge a lem kha siam ang hriat a mi print na tur pawh khan chuan business correspondent chu eng eng ang takin access an pek tih hi ka hre chiah lo kei pawn hei access kha ngah viau nih chu access a ngah khawp mai aw chu chu khatlai access ngah lutuk kha khawi chinah nge i i an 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 ni tan chuanin hriatthiam a har dawn lutuk a nih chu bank bank teh nau ang mai ni dawn tawp awmzia chu ngatinge a Office ah va kal ta a duh duhin a khawih tihna a ni ta. Khatiang a activity atang khan a thawktute khan an eng nge an mit mei te a englo lo mawn leh ka ti mai a. Hlimel ah chuan branch a awm lo ang a, Hlimel ah chuan branch a awm lo. Aw branch a awm lo ta. Amah kha branch ang a ni dawn ta chu correspondent a nih vang khan amah chuan office te reuh te te pawh nei pawh a nih ka ring ta. Kha hianin hei bank aiawh a thu na na chu an inah te pawh a set up te pawh a ni mai thei a. Khlai vek kha chuan khatiang vek kha chu access chu nei tha ang a. Khami access a lo puina ah khan bank passbook englo te te pawh kha access pawh lo nei an nih ka ring deuh tlat ta. Chu chu khami access ngah lutuk kha a hmang sual a ni ber mai chu amah te pawh khan maw. Bank lampang pawh hian Neihsangi kha engtin nge engtin emaw ni an ring hlel lo mawn le ka ti ka tiang A chhan chu report a awm loh chuan ni tan chuanin khami velah chuan engmah an ni tan chuan tih ngaihna a awm lo tih ngaihna a awm lo chhan chu an nin an report phawt a ngai i hnuai mi ten engmah an hre dawn lo hrim hrim kha chu. Mahse bank manager ten hei chu a dik leh nen hei amahna bel a nih hi a tia. Lawk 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 bank manager in a bel a ti bank manager pawn a hre tawh Tina ni mai chu. Nia, ni lo e tun hmaiah chuan a hria a nih hmel a kha. Han en thuak hian chuan hemi Rural Bank passbook update na hi chuan a rang deuh nei nuai thin a, hriat hi har thin a. Mahse an en chuan chuan tiang khan a lo bel thin chu niin tiang khan a lo a hawrawp thenkhat te pawh kha a lo khawih enge lo bel ang chi te pawh kha a awm a hetiang chuan ATM ka pa ATM a kha keimah chauh a hman theih Sangi khan keimah chauh a hman thei a tia mahse ka pa te khan Aizawl ah te pawh hmun hrang hrang ah ATM booth ah lak chhuah an tum a a lak chhuah theih miah lo a ATM card a lo thlak thleng vang kha a nia. Aizawl-ah ATM a lak chhuah theih loh vangin ATM thar i ka pa khan min siam sak rawh, min siam sak rawh a ti a. Tichuan ATM thar a siam sak veleh khan kan la a, tah chuan i Gpay chu ka siam sak ta a ni. I ni 27, May ni 27 zing chuan Gpay ka siam sak khan A balance a kha ka check ta tiang khan tah chuan ka hre chhuak ta chiah a ni. Tlai kha Gpay an han siam sak te pawh Gpay pawh hi ah chuan third party an nia fimkhur chu ngai lutuk ta. I tlai thei Gpay hi a reliable ber lo a bank bank hi reliable ber ta kan sawi leh duh chu. Gpay te pawh hi kan hman dawn chuan fimkhur chu ngai ve viau mai a. Tlai kha Gpay te pawh a in rely nghal ta a tirh chuan bank kha Khatiang a englo ah chuan a balance an check na pawh nga tinge tlai vel kha bank ah khan first approach ah khan bank kha. A buaithlak na chu an bank a balance va chhui dawn pawn amah neih sang zel khan hmang kha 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 buaithlak a nih kha an ring lutuk a nih kha. A thil tih theihna a hmang sual ve chiang tih kha a hriat ta. A lu phaw la hre chiang hle mai neih sang khan maw. Bank access access kha nei tha bawk sia tunah phei chuan kha ATM an duh pawn amah hnenah email thlak an duh pawn amah hnenah mobile number thlak an duh pawn amah hnenah engkim kha amah an tihsak vek chuanin access kha nei vek tih an ta. Chu chu a chiang reng a chuan a lo ponzi tih a chiang reng bawk ta. Cash in a lo withdraw nasa nih ka ring ta. Cash in a bei nasa tihna ni mai. ATM access phei chuan maw OTM pawh Cash a la dawn pawn pin kha a hriat ta, pin kha an hrilh thin a ni mai ta, khatiang te pawh kha chu chu nia a Pin te pawh kha lo hre ve vek thin a ni mai ta. Tlem a upa deuh tawh kha chuan kha kha chu an hrethiam dawn lo ta, an ring tihna a ni mai ta. Tikhan Mahse awareness an nei lo ve bawk tih kha chiang khawp mai mahni pawn maw. Tikhan duhtawk chho ila tawpna khan khami a klipna kha han sawi thawk thawk la kei pawh ka rawn sawi ve ang. Nia, Buddha chuanin i Awareness hi inpek nasat a ngai ta an ni pawh. Tlemin an email tih te, an mobile number veh hi a pawimawh a ni, an bank nena inkaihhnawih a nih vangin a pawimawh a ni tih hi hrethiam se chuanin ih an ni pawn thil dik lo awm chuan an hre nghal zung zung ka ring, an hriat nghal zung zung ka ring a, chuan hei khawi tanga withdraw nge tinga an va zawt a nih chuan ih a withdraw na an statement hi ih online ah pawh ATM booth ah pawh an hmu nghal vek thei ta a nih chu. Chuan hei hi an ring lutuk a kha kha an va bawh zui lo pawh a lo ni mai thei ta. A sawi ang khan ka lo pe leh dawn chauh lawm a tih zel chuan kha mi kha an lo ring ve mai pawh a ni mai thei a. Kha kha hei bank mitra ho hi an an thil tih theihna a lo sang ve khawp mai a ka hriat chinah chuan chu chu a lo a power lo hmang sual ve deuh. Nakin zelah pawh midang pawh kan lo hriat dan tawh kha kha tha khawp mai. Tikhan kan duh tawk anga North Hlim en thil thleng chu pawi ka ti khawp mai a. In pawi an pawisa kha lo hmu let leh vek se tih hi ka duhsakna a ni a, an tawrhna hi kan tuarpui hle a ni tih kha ka han sawi duh a, chuan chu mai bakah tawpna kan sawi duh chu financial awareness hi pawimawh khawp mai literacy a hi hei kan ngai pawimawh zel dawn nia A bank lampang pawh khan eh khaw dang te pawh an awm ang, khatiang lo nei te pawh kha hang te pawh khaw dang te pawh kha fimkhur nan lo hmang ta ila, tin a bank lampang pawh fimkhur nan lo hmang ta ila kan eh eh eng nge khatiang business lo tih ang chi ho kha eh tlemin lo fimkhur ve leh tawh ta ila hemi atang hian hemi thil thleng atang hian i harh chhuak ang u tih kha. Kan han chah duh a ni. Aw tikhan kan duh tawk phawt mai ang aw. Podcast leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia.